te masain chi bai ka buk chewa he hun min hruai thengtu pathian hena lom thum sela hey avena ka hloron saktum hi famta pusi sanga na moi mai lo sak ka hmangaih reng che ti hla khani a story toite han soi ve ram kan duwa ka hriat dan diklo pal om chunin milo thathiam ulangin hela hi meitei mina azia a thluk po siam lem lo ania ka hmangaih reng che ti hla hi bialnu hmangaih deuh mai du deuh mai anei ve a chu bialnu nen chuanin anin hawa anin ti thiam lo mai a anin ti thiam lo anin ho lai chuanin anin biak lo lai khanin KS nen KS ti to mai moi lo em lo chu KS nen khan an che sual lo mai a ama kha ta chuanin CONDOM lo hmang lo ni karinga ama kha HIV positive pha ta a chuanin anuwa abialnu nen khan anin be thale a anin ni thale a ta khanin khami abialnu ta na a hla phua khani a ka kiang mai nange nang hmangai wang hian maria ka doral ka be chu phal mai ro i thiang hlim na tur inun khonom na tur ani don sin atia hi veina kan hun man nen ain rem don rio ko theta wangin kan thlang ania ka hmangai reng che ti hla kan sange Eng ting ngayang che mo thu dik chu hril che ila nang nen kan tiam dun mangai thu di zong te kha lan ne che ila min pom le theyang che mo i trang ne ma ka suam mol lo nang then chu tu dik la thu ngai na reng si lo i thin lung liam tur ka don nam lo nem tu ngai vai ruaye an soi mangai na chu hriat thiam na in khat ma se ka ngai ngam mol lo i ching mit tui far tur le fam ka chan huna za na ma chon na tang vel i phur tur hi ka zuam mol lo nang then chu thu dik la thu ngai na reng si lo i thin lung liam tur ka don nam lo tem tu ngai lung ka vai ruaye ka kiang mai na ge nang mangai wang hian maria ka do ra ga be chu phal mai ro i thiam lim na tu inun khonom na tu ani don si nang mangai lua vang che hian kian sai ka rel mai na nge ma se ro ilo la kamangai che kamangai reng che Kalau me